ka channel hi minna subscribe lo chuan khongain min lo subscribe ve don nia Michelle ipian le muna min hril them Korea kapianga California salianin tuna chuan Hawaii ka cheng meka Buddhist chungko atangin kalopianga kanule kapa hi Buddhist veve annia ti chuan Buddhist temple te min hruai thina mase kanu hi kanu teiroling Christian te bula akal ve thina ni chuan kalolen deuh nu chuan Buddhist temple le Christian te biakina chuan kakal kop ve thina zeblo chuan Buddhist temple hi chu funeral nei na ani mai ba ka zantin deuh tho hian Buddhist temple a chuan kalin thim ka hlo wang po ni chuang lovin Buddhist puithiamin kamut thil thlenga min pomvel chu ka hlau ru thin emema ti chuan kumriat kalo ni chuan Buddhist temple le biakina chuan kakal ton thina kala hria reng pakhat chu voi khat chu kapi hena ti hian ka zota Iswale Buddha hi enge andang lamna ti in kapi hi Buddhist mi ani awang hian kapa po hi kapi lam tangtlat ani a ti chuan kapi chuan Iswale Buddha chu in thianan nia ti in min thrila ke chuan nopang ril ru ti taka Iswale Buddha chu wana inchibai turten kaswang tu avela ma se chutatanga kangai tu chu atak chu pathian hian ama chau pathian nung ani ti min hriat tir atumna lekha alo ni a chutatang chuan kanuna thil tam tak alo thlenga ti chuan America a localin hemitum hian kanule kapa te anin thena kapa po chuan ka una panen pastor bula kan kalthin po chu arem teve a chutatang chuan bekin chu in angmeng ka kalfowa chuta chuan English te ka zir thina bekina ka kal chu mimal thilwang ni lawin sa khuana angzokin ka kal thina kema chutiang min Christian hi alatlan lo ani high school ka kalai hian karilru akal thui thei hlea zirnate poisa tele thian lampang te ngai tu reng renga hun man le khovel lam thil ngai tu na sat chu thil tha ani donem ni ti in depression hial kanai thina kamelan dan atang ringo thi chuan tha ang main kalang ma na ma se ina ko ho a kanun hi aruak ngoi ngoya ti hian ka ngai tu a lo thita ila lekha ka zir chan ber hi enge ni ang he khovela hian enge kanun chan ber ti te ka ngai tu a chungvel awang chuan karil ru chu aboya ma se kanun chu skula hena ni danglam tran chu voi khat chu ka thian nu skula ron kal chu amizia dang hlea match class zoa abula kalin iwa him lo ve vo in chu ti in ka zota ka thian nu chuan Michelle pathian hi anung tak zetani aron ti a bekina ka inkhom thina wangin tu main zo na po min zot ngai lo ani ma na ma se ka thian nu chuan Christian ni MT min zot hlol maya ke chuan Christian kania Buddhist po ti in ka changa ani chuan chutiang tur chu ani lowasin ti in school bana midit nga lek kanin mulok theyangem atia o ti in ka changa school bana chuan pa ka kalin kan ti ti dun ta a kan ti ti chu nuam ka ti hlea midit nga lek ti ti tur kha darkar thum kan ti ti ta zoka chuta chuan ka trap hiala achan chu kanu le kapa anin thena kanu hian kumriat mi kanin achu asana high school ka kal thlengin kanu hi ka hmule to ngai lo ani ka thian nu chuan zirtop zana service a kalve turin min som ta a biakin ka thlen chuan mitam tak pathian ta na in pe ka hmu chuan adanglam ka ti emema ma se ti hian ka ngai to a isua kha crossa athipo ani theya ma se karil ro omjok chu a hmangai na kha ani chutatang chuan he hmangai na hi ka ngai to renga kalashia reng chu na ka tho zo hian thupa in thil ka ngai to a inkhom tura biakina kalte michan hai chomdol tele bible chiar ti lamvel ka ngai to lai chuan kan leader hian retreat nei ka manle manlo minlo zota ke chuan na ka thoka ti in ka phone ko ofa kam boss chuan minlo phone a vo in nai cholni o ti minlo hril chuan ke chuan ole vo in chu retreat na ka kal theye ka ti a kan leader chu ka phone le a kan leader chuan ole chonghei tong traina nei turin lewin ring ro o min ti a ke chuan chonghei ka du hlei nem karil atram alom ka ti a ma se ka thil ti chu ka hre thiam lo ani ma se ani soi jok chu kalo hria du thin hmangai na kha alo ni zoka mi tu po hian hmangai na don chu kan du tak zet lom ti chuan retreat na chuan ka kalta a chuta zet chuan film chang ang main ka oma ka thin lunga hian isuan itan engtik lai po in ko om ring thin asin aron ti a isuatan kutbeng ang anung tak zetani ti chuan atharau chakna chuan min chen chil ta a
thil min hmu tirin atira chuan innei korbal tak mai hi kalo ha a ka zak emema ma se chuti lai vek chuan ka kor hak chu min hli saka athar min hak tir ta a ma se ka kor hak ero avan ilovin engmoi tak ani a mak tak mai chu ka hming hi korean tungin eng tina aloni a tlemte chau ania ka hriat tlemte chau ti chuan kumsom pali aral hnu kumsang hi pasaria ama saber atan kanu nen kanin muta a kumsang hi pasaria chuan kanu po christian ani ve a ma se bible chungchang reng hi ala mer hriat lawa inkhom na vela kalve bok ma se peterale polate hi ashe reng lo inkhom na akalve top thin ani kanu ne na kanin hmu hian tharau thil takin kanin po a katan te tong train katana minti sakthin le khathema azia chu min hmuin chu kanau panlaya athil du thu sam azia na ani a chuta chuan ti hena enjia ka khovel tan enna loni ro se ti hi depression kanei na sat lai phei chuan skula mi te kasual thina school atanga no chua po katok to a ama ero chu ka hril du che u chu isua kanuna alolu atang hian engkim hi adang veka katan kong ahon nu phei hi chuan kathil tumpo adang hal veka California University ka kalthina ka hril du che u chu zirna hi inthil tumber po ani thei California University hi ka hrechianga zirlai tam tak depression nei le mani in tha du na rilru pu tam tak po ka muthin ti chuan na du awangin iboi mai thei ngai zong du wang po in iboi ani mai thei engpo ni se iswalam hoi phodro iswa hi mamo chana ani a amangai na hi athuka amangai na hi atak ani emamo tak tak chana chu iswa hi ani aro puingot mai thupakhat ringot po hian tu emashing nun hi asiam damlam vek thei ti hriala chutiang rilru ipu emo tharau thiang hlimin chutianga titura a hriat tir chachuan tingeila tu emot nun chu chatuan thlengin i thlak sak thei ani chuan misel nangma anga hetiang din hun tok ten hena hian soidu le hrildu inayem pathian nung pakhat chau a oma isua din le siam christian sakhwai hi sakhodang nen ein anglo emema achan chu sakhodang hi chu pekle don lam thil ni in Buddhist sakhwa chuan idam line thataka inun i man chuan ipianon le huna chu ainun thazok inayang ti le maslima chuan voinga itong trai chuan isual zong abo vekang ti te ania ma se isua chuan inina ang khan local ro kein kalo teng fa yang che thun hnuai rol le rilruwa in ngai tlom takani hi atia ahmangai na chuan engkim hi atidang lam vek thei ani ka soidu chu khoya po omla pathian hian a hrengreng che a he khovela hian nung tur le thile turingot in ipiang lawa pathian in du taka asiam che ini a iom na mun apianga pathian in a hria che a ahmangai na dongve turin in pela ani chuan alo chang em emang che